ole ke Friday la lom sang hian keyboard SET DAN HRANG HRANG hi ron request a thiamang angin han soi tai la a keyboard chu Yamaha PSRE 463 ania hei nen hian in anga keyboard chu kan thriat angin tai hian kan han on ta a kan han on chuan tai hian a screen a hian Yamaha Grand Piano ti kha lo lang ta ti khan piano hlang Grand Piano ri kha ari ta tlong mai ni engma mix tu po om lawa adang lo rive po om lawa ari ta top maya ti chuan ama sabera chuan he da hian function ti te hi oma ai function hi na tho na ani meng chu bul pui ber kha nia function hi gan met anga kan me chuan function hi gan me chuan he ta hian style volume ti te hi lo langa he kan soi photo hei voice style ti hi lo eng ta voice chu keyboard ri kha nia style chu a beat kan ti kha nia style chu hei he ta hian start le stop a khan style volume ku kan up tu chuan ta hian chok khui la tang po hian up theya kan up khan a ring tiel mai ni full volume chu cha som ni ka sa hian kan stop le tanga ti khan style volume chuan hi thian hei category a hian rang kha me chu thei ta ni style volume to ta song volume groove volume auxiliary in volume ti te USB in volume transpose ti te lo om ta hei chu la kan transpose na kha ni 00 a mani eng mai transpose lo plus po om lo minus po om lo tuning ti te PB range ti te split points ti hi lo om ta kan keyboard kha tu na hian eng ma hi le split lo ti khan Grand Piano ri khan la om vek ta helaya chin engamani helam hi ridang a bass demo katia kan da du khan split ani ta ni a khoi chin hinge kan split ang ti kha ni split points chulo ni ta tuna hi chuan thu lai khu le ma kan hen ku hu le te hu kan mu them ka khun jong chal zo na khon khu lai ya dum te khu khu lai khon split point hi om ta ni chu helai hi ni ta ni keyboard a chuan helai thleng hi ein split ti na ni ma se ngai vekin la ria hi he ta split kan ti hi me ngai ni split ti kan me chuan khatia kan me chuan ta chin ni he ta chin veilam zong hi bass helam chu pa ngai ti khan lo in split ta ni kha split points chu somnga pasaria om ta split point hi han her niam tai la jok huil mang hian tian niam thei ang beran han her tai la he ta veilam kil bera khon om ta dum te ku he misir bera hian he 36 en titan split point a chuan ti chuan 36 a tang chuan he lai kha kan ni china kan split point ka he lai kha split le tai la 36 sa chuan split a om lawa helai a chau he na split ti na nia chu wangin ta tang hin an chiari la transpose sang deuh khan 36 tum ruk tum sari tum riat tum ko som li khat li ni li tum li
li nga li ruk li sari li riat li kwa som nga khat nga ni nga thum nga li nga ruk nga sari chu hei hi ni ta ni chi na mi kha som nga pa sari hian an da le tai la nga sari ila hian in split ta ni lai tleng kha split point om sia chu ni ta ni Yamaha PSR tu na mi ang chi chuan khulai khu zu en khuan split point kha set mai thei ni ti khuan kan du na kan set anga ti chuan split ti kan metanga ti chuan split point chu kan siam ani mai ani ti kan split point kha chu du tok ta mai la chuan category kha kan an met lenga ti khan M volume hi chu main volume ti na nia emi keyboard pa ngai a main kha a volume pek na ni mai ni tian kan man je langa M release ti te oma hi chu kan me khan a top ta mok ta release ti khu her sang tai la za som nia te han da tai la ama khana review wang ta ni a sustain ve ta ni ka em release chuan ni le maya chuan em cut off hei hi dual voice ania dual voice hi 070 hian oma he ta hian kan en chuan 070 chu strings kun tan bass ti hoi mi ko strings kan dual chuan he dan kan dual chuan string ri hari tel don ti na ni dual kan meta hi da hian dual ti lo lang te la chu string ri kharan ritel ta ni dual kha chu ti khan kan off theya split po kan off theya ti khan kan du khan kan ti thei ni dual volume hei hi kan dual na kha a bass ate kha 45 chaw ania ti nan dual volume kan dual na kha string kha lo ni ta dual volume up na kha ni hi kan dual na kha kan ti rin du chuan atang hian ti rin le mai tur ani ring ta khop mai za chuan ti chuan dual voice kha string kha nia ti khan rang kha ta tang hian S voice hi split voice tuna hian 054 ania finger bass ania rang kha ta po hian man thei ni hi category ni lovina rang kan thlan do chuan zakhui la tang hian kan her lenga tian hei acoustic bass ti te fretless ti te heng rang hi slap bass ti te kan split chuan heng slap bass kha lo nia ti khan rang kha alo set thei ta ni ti chuan bul pui bera chuan slap bass tu na hian alo om ta han play chin ta mai la slap bass nen hian main volume mi kan ti sa ti khan split volume ila niam dewa a bass kha zo ya han za som ni vel kan da chuan lo ring vele ta